tin isua nen ngai thatu zong te chi bai vek ule pathianin ni tharlom tak min pele ta a pathian ne na lom thu atharin isoyang u voina ta na kan ngai thla khole tur chu idin thar le ang u ti ani don ani kan zoram du tak achunga cheng mishing te po lalpa zon chwa intingam ngata kan sul nu en reng po a huai taka kan soingam tlom ngai na hlu mundang reng a mu ve tur omlo naram kan chuan em hi ma sang mishang kal ta te khan ron clear let se kan chuan em hi min chuan puyangem ramdangin kan state chuan mai an ko dan te hian kan sub missionary tele ring tu masa chanchin chalo wa vai pui tu te hi atishil hai derin ka ring ani Christian tamnarama hian ramdang te chuan age bu pui ti in min chwa tarup meya adang zel po in soido nila nu pa in chen tamna ber ram kan lani zela Ruihlo boy tang la kantamin tun kum KJP General Conference an puandana mithi omzat zanga le ti a mi pa chu zali le ti don lai an ni chu meichia thizat ero somsari le ti ni a chut ani thil cha tam taksha tura omrwal hian a chelam kan lo thlir ri ani a nima sela heng kan soi tak te hi chavele meyang tia han kalsan chi ero aniri sielo ani ngai thatu du tak kan ram siam chaturian chen nu emo chen pa a in ngat lovin nang le ke nge hi kan poimo ani iswa kha wana lak chawa don khan athu pek chun chu nam tinami hne na kala a chanchin chashila zirti rasiam ani a tuna Christian te kan din mun nen chuan du thu asamem o ti in hanin zot ta ila engwange tianga punlam pan lawa kan tlak niam zel chan ti in hanin zot ta ila chu tiang wang chu ani e ti in chan na chu ka nei hau lawa nima sela mani chewin hanin ngai to ta ila a ang chu kan ngai to thiam mein ka ring ani ke chu ka tling lo e mai ke chu ka thiam ve lo ti in thiam tura kanin nga chung hian tam takin mual min liam san manani ti shechawang u vo in chu kalatiam lo ti a kanin ti khot lai hian kan pathian ero chuan mitling te hi athang reng lova kan tin huna chau min mangdu ti ngai to na hi kan ban san anga yani Bible kan en chuan mi fam kim ber te hi athang lova pola po ahun kal to chu adu lem lo khop meya nima sela ahun kal to awangin akun hau lo huai takin a ding chuak zok ani Gideon kha pathiani na ko khan grep sor khura abiru a vantir koin dang mi chakhwai sen tia a ko khan abiru ani chu lalro pui Davida khan uria nu pui a uire a nima sela lalpan ka thinlung ang pumi ati si ani chu lo po Bible a hian mitling lo te thangin chuan tur reng ne lo te chuan tur pathian ani a Bible a hian mifam kimte a thlang lawa nang emo ke emo hi a thlan masak ber kan ni don lo bok ani chu wang chuan ngai thatu du tak ring tunun hi lalpa mal som vanra tui dongram ani ti sha in lalpa mal som vanra tui telna a chuan tlangsang pui te hi thlipui hlo la ka hum him tu ani theya she na rom thuk tak te po chapona tlangsang lon na dal tu aloni china wangin avahlusi vo in hian lalpa tan enge kan ti thei kan ti chuan hote mai kan bula omte kan kalvel na mi kan mito te nena iswa a cha ani ti kan soiringot po in mitam takin an lo hlok pui thei don ani lalpan malsom chero se amen Yeah.